Zopa Goldsmith Temple chhak Tuikawl South ah hian item an nei chi kimin a thleng thar reng a. Rangkachak an hnen atanga lei chu item dangin emaw, pawisa in emaw an thleng sak thei. Rangkachak design hlui tawh design tharin a thleng theih reng a, a hmuna kal hman lo tan Zopa Goldsmith Instagram ah item leh design hrang hrang a thleng thar apiang an post bawk a, phone number tarlan ah hian a zawh chian theih reng a ni. Chibai vek ule, hei Mapuia inleng Hun kan lo thleng leh ta a, kan nula awmawmi zawk inkawm se kan han tih tehlul nen marawh chu a remchang zawk a, keimahin kan kawm dawn a nia, kan ngaihtuah chiang a, ka inhmeh tho mai a ka tia, kum lamah te chuan kan inthlau deuh a, thalaiin a an duh em em zaithiam lutuk mai LZ-a, aw khaih footballer ka tihna aw LZ-a kan kawm dawn a nia. Entawn tlak em em mai, thalaite role model tha tak mai kha kan kawm dawn a ni a, Mapui inlengah kan kawm dawn a ni a. Thirtute kha inhmuh chak kan ring a, TV program dangah te pawh Drew a in-house lamah te pawh kan hmu tawh a, hlimawm tak te pawn a inlan thin, a inlan tawh thin a. Tun hi FTH a nih angin A fiamthu ngawr ngawr piah lamah khan thil hlimawm te pawh kan sawi tlang tura ka ngai a, chutih rual chuan tleirawl deuh te pawhina hmuh nuam an tih tur, thalai teina an hmuh nuam tih tur si. Ama hnung lo zui tumtu te leh hetiang lama professional footballer nih tum te tan pawha i tangkai tur awm te kha zawh chhuah kan tum ve chhin dawn a ni. A hmasain LZ chibai. Chibai le. LZ a. Tih pawh kha pawi lo tawh. Aw pawi lo e. Aw a nih tak chu Lalianzuala chhangte tih a ni ta a, LZ a tiin ka ko mai che anga, a ni leh chhungte ning te in ko che. Mama min ti. Mama teh daih maw? Aw hei a dang a danglam hle mai a, Lalianzuala Mama. Nia kan venga mi khu Lalhming Lalhmingliana a nia i Tawia an ti daih a khatiang deuh kha a nia LZ a kha Mama an ti a, mahse chhungkaw inkohna chuan a awm tho i thian ten Mama an ti ve tho che nge LZ? Ka thiante min koh dan hi chang hi chuan ka duh lo thin a, a then hian lian a min ti a, min nel tak tak tu te chuan lian a min ti leh daih a, a then hian Zuala te min ti a, a then in LZ te min ti. Ngaw rawh aw, tunge kan sipai huaisen kha lawm Zuala a ni bawk a, he Zuala tih hi a hit a nih hi, fanei thar te pawh khan LZ a ve ve an nia, aw lawm Zuala. leh Lianzual a maw an nia ei kha tha khawp mai ka lo ngaihtuah miah lo tun ang ka rilru ah ka hre chhuak thut mai a tin Lian an tih pawh kha kei chu mawi ka tia a Mizo a Mizo hming a thawnthu hming te ti ila maw hei kan naupan laiin radio chan pawh Liana eng nge in ti a tih ang chi te kha kan ngaithla ve hman a nia kei chuan LZ ka ti mai cheng a ani ti daih ila i i ngaihzawngin engtin nge koh thin che. A rem teuh lo aw. Min chhang lo mai rawh kha kha chu khatiang thut kha chu tha ve ania. Awle hei Lianzuala kan kawm dawn ania kan ti leh hnuhnawng e. TV ah ka lo hmu tawh YouTube ah pawh tin chanchinbu ah pawh hming vawi duai lo kan lo hmu nasa em em mai a Mizo te hming ti tha tu ania. Hei kei hi ka in ka chapo thu ni miah loin chanchinbu hi kan la kim ang reng a ti mai la. Kim, mi ai chuan kan la kim lo vang a, ka en nasa, ka chhiar ve nasa a, sport column hi ka chhiar nasa em em a, tun hma atangin Vanglaini, Aizawl Post, Thalaite News tih zawng zawng te nen hian ka bei ve nasa a, YouTube a awm hnu a, hemi social media ah Facebook a awm hnu pawh hian ka la theih hram chuan ka la chhiar thin a, kan sawi chhuahna ki chu hengah hian kan Mizo footballer te hi an lang tam zual a, kan ti kher teng, chuvang chuan hetiang chhiar nasa tan chuan hriat Auh lem em a ni. Tin, han en ngawih ngawih pawh hian ka hmuh tir atangin Pro Pastor a nia han tih pawh ni se a inhme a ni. Hei amah hi mi invawng tak a ni tih football lam tui mi deuh ten niminah min hrilh leh nghal a. Coach pakhat hian min hrilh a, chaw ei a sawm pawh harsa a, ei leh inah pawh Enge niang a insum thei tak mai a nia, duh bik hei ti mai la taksa tana tha lo tur ang chi ei duh miah lo, insum tak mai a nia, chaw eiah pawhin sawm zen zen theih loh a tia, a pawisa in a la thin ni tur a ni. Dik mai thei. Aw, chulai chu pawimawh a ni. Hetiang dinhmun thleng tur hi chuan invawn a ngaihzia hi amah hian a chiang nghal em em in ka hria kan hmuh mai pawh hian hetiang ang amah kan hmuh pawh a hlawhtlinna kan ngaih amah nena kan hmeh bel pawh hian e invawng tak ni tan lo chuan hetiang hlawhtlinna hi lo neih thei ni lo nih hi. Ka rilruah Ronaldo lo lang nghal a Christian Cristiano Ronaldo Christian ni bawk Ronaldo ni bawk kha maw i hria hrim hrim em Cristiano Ronaldo hi eh hria ang maw ka rin a inhre hnem ang reng hle mai footballer pawh Lianzuala hi a kum kha ka sawi sak lo ang amarawh chu Anmahni ang hi tunah hian Gen Z zinga mi kha a ni ta a ni. Generation Z maw khang kha a ni a. Gen Z te thenkhatah chuanin eng nge niang fakselna tam em em a. Ani hian Gen Z ho tan hianin eng nge niang meter sang tak mai ih entawn tur tha tak mai rawn hnutchhiah a lawmawm khawp mai. Introduction kha han ti chhunzawm leh ta ila, unau engzah nge engtia chhungkaw khawsa nge in nih tih hi Mizoah chuan kan hriat chak a nia, a nu leh pa hming te kan hre chak, a unau te hming te kan hre chak han tih hi awm thin a ni. Keini tak ngial te pawh hi tute nge nu leh pa te min ti ve thin a ni. Kha vang khan Mizoah chuan chu chu a pawimawh a ni. Min sawi sak lawk ta che kha kha. Aw, kei hi ka chhung te nen Zohnuai Lunglei. Zohnuai Lunglei. Aw, ah kan cheng mek a. Kan family member hi tunah hian unau pali kan ni a, ka nu leh pa a nia, ka pu hian min la dampui bawk a, min tuipui em em tu nia football. Aw, ka pa pa. Chuanin ka u hianin nupui a nei a, chuanin fanu an nei bawk a, kum khat leh thla nga vel a ni ve tawh. Unau pali hmeichhia mipa engzah nge? Mipa vek kan ni. Mipa vek eu. Pa hlira te unau in ni maw? Lo awm hle mai. Tichuanin nia an hming zawng zawng kha chu sawi ta vek lo ta ila tikhanin a chiang tho in ka ring a. Tin amah pawh hian a in wiki ah te pawh in dah tho tur a ngai tel a nakin a chiang zawk a chanchin chhui duh kan awm a nih chuan kha kha ni ta sela. Tichuanin ka zawh chak deuh mai te chu Engtik atang nge football hi i khelh tan? Zaithiam kan kawm chuan engtik atang nge i zai tan te kan inti ta. Naupan lai atangin han tih te kha khang te kha kan hre chak a ni. Mizo Mizoram lam bikah hian i bul tanna kan hre chak bawk a, chuan min chhang leh la ka tih duh bawk chu zawhna pathum ang a nih chu MPL kha i khel ve em tih hi ka hre chak bawk keimah mimal deuhin. Nia, ka khelh tan hun tak a kum zat tak ka hi Khan sawi fak theih a ni lovin ka hria a, a chhan chu kan la naupang ve viau chuan ka hria ball kan han chhaih a chhan a chhan chu ka chhungte ka pa te hi football ngaina deuh hi an nia ti hian football kan en a mi inah te tikhan kan en kual thin ta TV kan neih hnu te thleng pawh hianin tikhan an la ngaina em em a kum li kum nga atang hi chuan ka khel chho tan tawhin ka hria keimah ka hriat theih chinah chuan leh ka chhungtena an sawi danah hian Tichuanin ka bul tan chhoh dan taka hi kan inkawt a ni phawt a, chumi zawhah kan veng mual chuan kan sikul mual kha a ni leh ta a, chuta tang te chuanin bul ka tan chho. A nih tak chu. Chulai te chu kan sawi chhunzawm lawk anga chhan leh hmain hei Messi te pawh a video kan hmu ta, naupang te nih lai tang khan a ball a pet tlat mai a ni. Khang kha lo kan fate hi kan ti teng tuna thangthar tan chuan eng ang pawh lo tui ta se an tuina tan tirhna hi video hi lo awm ve se a documentary siam te hi nuam hi ka ring a chung te pawh chu lo nei la tha tur a nia han tih lan te hi chak awm ka ti tel a chung te pawh chu khang kha kum li bawr vel a ni train inkhelh kha lo tuipui tin football lo kha thil dang tih vei nei em naupan laiin han tuipui deuh han tui em em dang kha ka nei lem lo football ngawr ngawr deuh a ni maw football deuh ngawr ngawr e cricket a hi kan inkawt vel ah hian kan khel ve thin Cricket kan Sports tih bikah chu chuan. Cricket kan tih chu hemi vai vawm kan tih mai hi ni lo mi. Aw a ni deuh mai A vawm tu tlan chhe bawk a vawk a vawm tu tlan chhe bawk aw kha ti kha a hmun a fiam thu ni aw kha kha a vawm tu tlan chhe bawk a vaw tu tlan chhe bawk kha kha nia a cricket chu aw le eng pawh ni se MPL aw MPL kha ka hre chak bawk kha MPL taka hi ka la khel lo a amaherawhchu play off kha ka rawn khel ve a kum sang ni sawmpa. khat nge 12 ni ta in ka hria ka hriat chuah loh chuan khatah khan Lunglei FC tan MPL playoff kan rawn khel a tichuanin MPL khel turin kan in pet kai nghe nghe kha khan aw amah chu ka khel hman ta lo a MPL tak kha chu. A nih chu. A nih leh playoff ah chuan goal i thun em? Aw thun top scorer ka ni ve nghe nghe Pathian zarah. A ni maw leh ta nghal zel a na. A chapo lo khawp mai a, top scorer ka nia tih kha zawh kher loh kha chuan sawi tha duh lo tlat mai a. A tha hle mai, ngaw kan inzawh nat deuh hlek zel a ngaiin ka hria. Hei Vanapa chanchin, Taitesena chanchin te hei hi a Mizo zia kan tia kan comment duah teh ang. Enge Khuangcherana tunge hming ka hre sual chu min ngaidam sela ngaih si Sakein a seh a, a thianpa nen an va um a, a thianpa zawk an tlan pel a, ka ngam vang leh nge ni ang ka ngam bik ang pawh ka ti pawh ni lo aw an ti lawm lawm te kha a Mizo ka tia chuvangin ka fans te han tih ai chuan min lo ngaihlu der tu te kan tih te hi a lo mawi em em mai a hnam dang hian an nei lo a ni tur a ni chunah pawh khan Pathian zarah an ti hlap te kha Pathian awm ring lo ang chi hi chu an nih lem loh hmel ka ti phawt mai na. Nun hian thu hi han sawi phawt sela a tha in ka hria. Chuan DSK Shivajians Liverpool Liverpool International Football Academy 2014 ah khan khatah khan under 18 a mi kha under 18 ah khan bul tan turin an thlang che niin kan lo hria a. Khata tang khan buli tan deuh tihna em ni Mizoram pawn bikah chuan? Aw, Mizoram pawn bikah hi chuan kha kha ka bul tanna a ni ta. Aw. Ti chuan an rawn hmuh chhuah dan che kha hriat a chak awm a. Engtin nge kha kha khawi atang nge an rawn hmuh daih theihna che kha kha mite khan? Aw, nia, kha kha an rawn kal dawn a ni tih ka hriat kha, trial an rawn nei dawn a ni tih ka hriat kha. Chanchinbu vanglai ni hi kan warden school kan kalna kan warden te ina kan len lai hian ka hmu fuh hlauh mai a vanglai ni chanchinbu ah hian chu chu ka chhiar a e ka nu ka chhungte ka dil anga kal kan dil ve teh ang ka tia kha kha pawl sawm kan zir kum ni nghe nghe in ka hria ka hriat chhuah loh chuan tichuanin Ka rawn kal ve deuh tawp tumah thian pawh a nei lo sumo in aw trial tur khan ka rawn kal deuh tawp a i khami tum khan sang thum sang li vel a niam aw trial kha Mizoram hmun hrang hrang atang khan an rawn kal khawm ta chung zingah chuanin e vanneih thlak takin a nih ber mai chu vanneih ka ti lo thei lo chhan chu leh Pathian khawngaihna vang liau liau ka ti lo thei lo min thlan dan te kha ngaihnawm lutuk a trial tura kan han kal te ka han thian han sawm mai tur te ka lo nei ve lo bawk nen i tikhanin trial na pawh an i tawp berah i ka khel ta chutah chuanin awmpun awm ang tawh lo a tawp thleng khan khaw thim dawn thleng khan ka nghak ta an coach te nen te khan kan khel ho ta mai mai ta a hnukhawi deuh a awm a nih tawh ber mai chu a ngeng fal deuh ti mai ang la haw duh lawk lo trial zawh tawh lawm a khatianga an thlan khawm mai mai tawh nih chu ti mai ang tawng mawi lo ni lo se tikhanin goal hnih ka thun ve hlauh a final selection turin i lo kal leh dawn en tia ni thum hnuah tichuan kan kal leh a chumi tum pawh chuan a tawp ber a khel zingah ka tel ve leh a tichuan Pathian khawihna zarah ka tling ve ta hlauh a ni. E ngaihnawm khawp mai nia duhsak tu nei te eng emaw sawipui tu nei te hi mi hlawhtling hi an ni vek lem lo a i kha kha a hnukhawiah Lian deuh te unau ina set chi tha an zawn ang deuh khan a hnukhawi an tih te pawh hi tha ang reng a. Chuvangin kum upat hnua nupui neih te pawh hi tha viau an tia maw? Khatiang deuh khan kan tlangval senior tan pawh khatiang te kha kan sawi tel hram a nih chu. Khami kha chhu zui lawk ta ila in englo ta a tichuan phai lamah i chhuk thla ta. Aw kum 2014 Chuan phai a 20 aw 14 khan. Chutah chuan phaiah chuan a hran pahin in zu training nge kha kha khalai taka te kha min sawi zau sak lawk. Aw Tichuan, Mizorama kan min thlan tlin khan chu chu a tawpna kha la ni lo ta. Final selection nei tur khan Pune ah kan kal khawm leh ta a ni. A awmzia takah chuan Mizoram bik an rawn thlan te leh India rama state hrang hranga a tha ber ber ti tawh mai ang an thlan chhuah ho ah khan final selection nei tur khan Pune ah kan kal khawm leh ta. Mizo atangin engzah nge kal chu kha khan? Khami tum khan Mizo atangin Mizoram atang hian Mizo 14 vel kan ni. 14. Aw. Tuna la khel zu in awm em lawk khalai kha? Tuna la professional la khel hi khami first batch tak a kha chu pahnih emaw pathum vel kan ni ang. A ni tak chu chu 14 ah pawh pahnih pathum bawr vel chauh an ni tihna a ni. Aw nia a lawmawm. Chuan engtia rei nge chutah chuanin final selection in zu ti leh a tah chuanin engzah nge tling ve leh India ram atang pawn ti mai la hmun dang Central India ni mai ang chu pu lam phai lam atanga in awm khawm khan Pune ah khan. Aw chutah chuan scholarship a an thlan tur kha mi 30 leh tih chiah ania. Final selection tura kal pawh kha mi 600 7 vel chu kan la ni mai thei ka hriat sual loh chuan ka lo sawi sual palh mai thei bawk a chutiang vel chu a ni. Chuan a fair zia chu final selection nei tur khan hei henglaiah chuan India ramah chuan club hrang hrangah te ni khat ni hnih ni thum kha trial neih dan kha ania kha ta tling kha chu tling marawh chu khutah kha chuanin thla khat tha kha min en thla a chutah a che tha tha kha an thlang chhuak. Hei professional footballer kan tih ho ti mai la phaia zu inkhel te ho hi Aizawl ah pawh MPL te pawh professional footballer an ni teh meuh mai MPL khel te pawh hi kha kha a bik takin phai lama Mizo zu awm te hi kan sawi lawk ang keima ngaihtuahna a lo lut leh tih kha intih theih nan hian kan lo hmang cheu a ni. A bik takin Esmal Sawmtluang atang te khan kan sawi ta a, Kolkata kan zin a, dawrah hian kan lut a, kan sawi a, Mizo min nih min tia aw ni e min tia kan sawi chhui a, kan thiam ang tawk khan kan han sawi a, Malsawmtluanga in hria em kan han tia, tunge Malsawmtluanga tih East Bengal a khel kha kan ti inti thei deuhin kan han sawi a, an lo la hre mai lo a ni. Tulunga a tih khan an lo hria, an hming dik lo an lam te kha keini nuam kha ka lo ti zawk a maw? Entir nan hei JJ te pawh commentator in thiam thiam deuh tuma an lam thin a, JJ Lalpek Lua an ti thei a maw? A ori bik ka tia Mizo nih kha nuam em em a ni. Lianjuala an ti te pawh kha maw? Khang te kha a ngaihnawm a, kan lo inti thei em em thin a, a nihna takah phei chuan phaiah inkhel hian ka awm tih te hi Sawi tawh lo ula ka ti, Ambassador in ka awm ti zawk ula tha in ka hria hei. Mizo mipui ti mawitu te hi in ni chiang khawp mai a, Mizo min ti mawitu te hi in ni a, hei chu ka sawi leh sawi hnu JJ Lalpekhlua te pawh kha maw, Malsawmtluanga te pawh Tulunga te khan tia Mama a hnu kha chu Mama tih khan a indah kha maw, a jersey min pekpui ka la dah tha in ka hria East Bengal jersey mimal tak pawn Mama nen hian kan inkawm chhunzawm a, kan inhre chhunzawm a, a nupui neih pawh khan Item ka va neih sak a, Kolkata ka pa dam loh pawh khan min rawn tlawh thlap mai a nupain Kolkata la khelh lai kha nia nuam hi kan tia Kolkata nih chuan mama Kolkata kan ti mai a East Bengal a a awm lai te khan maw chutiang vel chu nia an inchuh laih laih lai te khan an thuh ruk lai te khan Mizoram House ah khan a rawn kal zuk a vai palian deuh deuh hian an rawn veng a kan lo inti thei a Mizo chuan hlu tak kan nia te kan lo ti ve a ni chutiang chiah chuan nangni pawh kan lo chhuang cheu a. Kei chauh lo pawn kan Mizo pui dang tak pawn an chhuan cheu ka ring a, phaia inkhel Mizo hming an lang te khang te Mizo hming rem lo deuh mai commentator in an lam te kha kan lo nuam hi kan lo ti ve em em a ni. Tichuan India team a i luh chhoh dan hi ka hre chak a, India team ah tuna i khel ta, squad zinga mi ni ta, a hma pawh khan tuna han tih kher loin a hma deuh atangin maw khalaia kha i luh chhoh dan hi engtin nge foreign coach deuh char char i hmachhawn em nangmah hian? Aw. A nih ka ring a. Chu chu nia eh hei tunah hian fit nga leh inches nga leh chanve kan ti nga leh chanve bawr vel a ni ta. Ka tawng mawi lo ni lo se a ni chuan a ngaihawm miah in ka ring lo a. Foreigner coach kha ni ta ila palian lo i ni ta a ni. Tih lai karah engtin nge a rawn thlan theih che? Tih lai te hi ka hre chak lutuk bawk a maw i luh chho dan a kha. Nia, thui tak kha sawi tur awm a, tawi thei ang ber an han sawi tum ta ila. Khami DSK a academy kan awm lai khan Pathian khawngaihna zarah under 19 te kan lo che tha chho a, I League ah te pawh tiang khanin top scorer te kan han ni chho ve a. Chutah chuanin India under 19 ah khanin min ko hmasa phawt a. Chutah pawh chuanin a tirah phei kha chuanin a thlan loh tur pawl final selection a tling lo tur pawlah deuh khanin min dah hman lek lek a. Amaherawh chu coaching line ah khanin inthlak kha awm avang khanin sap coach khan an rawn thlak tak avang khan Pathian khawihna zarah a winger ah te min dah chho ta sir a tlan thin angah khan tichuanin ka che tha ve ta hlauh a chuanin min koh chhunzawm ta chauh khan under 19 ah khan tichuan kan han khel chho a mak deuh mai hian engtin nge min koh dan tak pawh kha ka hret thiam lo under 19 ah kan lo che that ve deuh vang nge India under 19 ah khan khang avang te khan niin ka hria. Academy a kan coach kha Indian national team coach hian a lo a call a. Tichuan chu phone call ah chuanin hei Chhangte hi chutiang khatiang chu nia Zola a ti thung ta an ni chuan Zuala pawn ti lo Zola min ti thin ta hi national team a trial rawn nei turin ka ko dawn e a tia min hrilh a ni kan academy kan coach chuan ka awi lo khawp ve a coach awi awm loh lutuk call tha leh rawh ka tia ka la hre reng hei ka mitthla pawh hei a hian a la cham veng veng thei ka awi lo lutuk kha ka tih ang kum ni chunga min han ko a kha tichuanin a lo dik a trial te kan han nei chho va khalaia min final selection a min dah tak chhan nia ka hriat chu e Pathian khawihna zarah Pathian hianin a thawhrim theihna hi min pe a i talent han chhuan em em tur a thiam fal ka ni ngai lo ta tlan hi chu ka tlan chak ve Pathian talent min pek pakhat hi ni ve a tlan lamah hi chuan ama ro chu Pathian i in a thawhrim theihna min pek hi training na kan kal apiang hian a thawk rim ber ni hi ka tum tawp zel mai a i coach ina min hmuh lai ni emaw min hmuh loh lai ni emaw kum 18 naupang leka kha ka la hre reng ka khelhpui te ho kha hei senior player experience ngah tak tak club a khel vek tawn ni khang lai khan an ni ho chu kei academy player ve mai kha ka la ni ta e chuvang chuanin kei chu an ni ai ka thawh rim angai ti khanin Theih tawp chhuah khan kan bei ve a, khang te kha a lo hmu fuh ve in ka hria, khang vang te khan in final selection ah te khan kan tlin ve phah tan in ka hria. Umm, a ngaihnawm khawp mai. Nia, sawi leh sawi hnu vawikhat thusawi tura min sawm a, ka tum loh deuh mai a, ka thil sawi pakhat hi an sawi thin a, mihring kan infak hian fiamthu line ah te pawh nia nga eng emaw lehkha thiam thei deuh an sawi na ah te pawh nia nga Mithluak tha nia han intih leh ngawt mai chi te, hetiang hian a hlawhtling chho ni han intih hi kei hi ka tawng tu ka hnialna ni lo sela, keimah min sawina te pawh ni lovang, midang sawina te pawh ka sawi tel bawk a nia, khatiangah khan a ni pawh ni ta sela. Nia, mi bik kan tih te hi mi bik an lo ni lo a, an thawhrimna avanga mi bik ni te an ni tih hi thlirtute khan lo hria ula thain ka hria. Pathianin malsawmna a pek, malsawmna a vur ho te hi malsawmna tawng baw tura theihtawp chhuah te, mi bik ni tura theihtawp harsa taka bei te kha mi bik kan tih te hi an nia. Ka sawi thin Albert Einstein-a te an a thluak an zir a, midang lam chu ni, engte hi chu kum za danah pawh an piang lo kan ti thin a. Hei tunah pawh footballer tam takah te pawh sap lam te pawh han sawi ta ila mi bik te pawh an awm teh meuh mai ka hnial hauh lo a nia. Amaherawhchu a nawlpui ina kan entawn theih tur, kan follow theih tura chu thawhrimna kan tih hian mi bik a siam thin a ni tih lai te kha LZ atang khan a chiang viau in ka hria. I palen lohna kan ti sek teh ang, hei hreawm tih nan i hman ka ring lo a, i palen lohna han tih khanin i opponent tana i palen dan tur zia hi ka ti a, i hnawk sak dan tur zia hi. Advantage a i hman dan hi ka hre chak kan ti teh ang. Khalai kha entir nan tunah pawh Messi te pawn niang, Roberto Carlos te pawn niang khatiang ah chiah khan nangmah hian chu chu enge i rilru a awm thin nachin khan tlan chungchang te lo ni ta khatiang ah khan advantage i hman dan nangmah define na nih chu ka hriat chak mai mai chu maw. Aw nia palen hi chang hi chuan ka chak ve thin khawp mai a. Pathian hnena ka dil thin pawh hi nia. Ka thusawi pakhatah phei chuan ka lo sawi tawh nghe nghe a. Lalpa inches thum vel tal hi chuan min than belh tir la hei ai hian ka effective ka tangkai leh zual thei ngem le aw ti ka ti ve lawm lawm thin a ni. Khatiang vel kha a ni thin a. Amaherawh chu a tawk lek hian Pathian hian min siam ka ti mai. A chhan chu advantage a that em em bikna chu kan pit zung zung thei defender palian tak tak ho karah khan rang deuh deuh khanin kan inrawlh zung zung thei ta tin i speed te hi entin nge a training lutuk ngai lo hian ti mai ang pat len lutuk lo hi chuanin a lo tha sa agile an ti thin ta e hei che che zeuh zeuh thei ti mai ang i khatianga defender karah pawh inrawlh zung zung thei ani la lai hi keimah hian ka hmang tangkai leh zualin ka hria a, tin speed te pawh a lehlamah chuanin Pathianin a talent min pek kan tih chung khan helaia academy a ka speed kha a lo tawk tawh miah lo ta i len palen loh na na kha chuanin agility te hi ka training nasa ta khatiangah khanin nasa takin min pui em em ta khatiang a hei palen lutuk lo kha chan chu ka hriat danah hianin ania khu lai professional huang chin tak tak te mai ang ni top level tak tak ang hi chu ka hre lo ta ama ro chu keimah ni ang bik ai chuan palian leh lutuk hi chu tan chak te hi lo har deuh em aw te ka tia leh in maintain te hi lo har deuh em aw te ka lo ti mai mai a. I khang avang khan keimah bikah chuan te te hi i disadvantage ni loin advantage tha tak pakhat a niin ka hria. Chu chu ka ngaihthlak chak lutuk mai nia. Nia, thenkhat chu fit ruk leh inches thum te an niang a, thenkhat chu kha ai sang te pawh an niang, hei khawvel huap angah te pawh. Kan kan vengpa te pawh an awm maithei, palian pui pui. Mahse, LZ anga hlawhtling lo te kha awm ve thei a, khalai kha a hlawhtlinna thuruk hetiang a hetiang height a nei chunga a hlawhtlinna kha tikhan kan hriatthiam ka ring a, kan lo palian lo a nih pawn tuna thusawi atang khan opponent tan te a ven harsa tak palian tak a nih theih tho a ni tih kha chiang em em bawk a ngaihnawm ka ti. Keimah hian ka ngaihsan avangin ka ti duh anga ngaihnawm lo ang tih te ka hlau a, professional footballer i nia i ni a kan ti nghal anga i eizawnna i duhna takah eizawng te pawh lo ni thei i tuina takah te pawh lo ni thei amaherawh chu chutih lai karah chuan a tira i bul tanna te pawh aniang tun i thlen hma hian han rilru beidawn ve a ka chawlhsan mai dawn amawn chu le tia chawlh han duh thut thut chang te i nei ve tawh em khatiang hun kha thlen i nei ve tawh em? A nei teh reng mai sawi tur hi chu a awm ve nial nual a pakhat kan sawi duh bik a chu ka bul tan lai tak tak a kha mi tam tak tha lai kei ni ai nau te leh zual pawhin a an lo hriat chak takin he lai kan thlen tawh hnu ni lovin ti mai ang kan bul tan chhoh lai tak tak a kha niin ka hria a harsa em em a kum 20 pahnih khan van neih thlak deuhin kan ti leng a Subroto kal turin Mizoram aiawh khanin min thlang ve a. Chumi ah chuan ka zu kal ve a. Player rin rol ka ni lo hrim hrim a. Ka kalpui te ai khan ka la nau deuh bawk a. Match khat kha ka khel ve a. Chu pawh chu first half ka khel a, second half phei chuan min la chhuak daih nghe nghe a. Kha khami kum kan kal zo kan haw kha ka thiante ho hi nen hian kan inkawl a tum khat chu school kal a lo ngai bawk nen chhungten school kal a khatianga zirna a inthlur bing tur khan min ti ta chutih lai chuan ka thiante ho kha Subroto a kal leh tur khan Mizoram aiawh tur khan an call sap sap a i amaherawhchu chu kei kha chu call ka dawng ve miah lo a hei min rawn call a ka la hriat reng chu Hei thianpa Subroto kal turin min rawn sawm leh Mizoram aiawh in kan kal leh dawn a, engtin nge nang in call i dawng ve tawh em? tih te academy chumi chu ka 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 zawm dawn a tih te chumi club ah chuan ka sign a tih te kha ka thian ka kalpui te kha chuan min rawn hrilh sap sap a, amaherawhchu chu kei chu engmah kha khatiang kha ka dawng ve si lo a, i lunglei ah Khanin kha tih lai khanin academy han kal na tur tha lutuk kha la awm bik lo nen ka rilru kha buai ve hman khawp mai a, kal zel tur nge inkhelh zel tur nge niang a chawlhsan mai tur le tih kha ka inngaihtuah nasa ve khawp mai khang hun lai khan. Thli leh tui phone ten beidawnna manganna thli leh tui phone ten a lo chim pil ve nasa tawh thin a ni tih kha thusawi atang khan a hriat a, marawh chu Pathianin hun remchang a siam sak a, theihtawp beih avanga vawiin ni thleng a nih ka ring a, khalai te kha kan sawi leh lawk a ni. AIFF, All India Football Federation, khan footballer footballer of the year kan tihah khan Mizo zingah hian pahnih thlan an nei tawh a, chungah chuan Pu JJ Lalpekhlua leh Lianzuala Chhangte hi an thlang a ni. Lianzuala phei chuan a zawnin dawngin ka hria tawh rawh. A zawnin a dawng tawh leh nghal a. Chu chu ni a, Mizo an ti hming thain Mizo mipuite tan an chhuanawm tak zet a ni tih kha kan sawi tel a ni. The Mizo Flash, Mizo Flash an tih hial khawp a hming lem an pek che kha i ni a. I khelh danah hian tu style nge ti mai la eng emaw han copy te hi kan nei thin ta a ni. Hei fiamthu ah te pawh nia nga pu tu vela fiamthu han lak te ka nei a. Nichinah pawn ka thianpa Stephen au hmuna fiamthu te kha ka rawn hmang ta khatiang deuh kha a ni ta a ni. I khelh chhuah danah hian tu style deuh hian nge influence che, inspire che a sap tawng hi thiam ber ang hian kan hmang ve mai ang a, khang lai te kha ka hre chak, tu style deuh hian nge i khelh tih kha ka hre chak ve hrim hrim. Aw, nia kei pawh khan kan rawn kan rawn rawlh ve leh zeuh thin a sap tawng thung ka min lo hrethiam turah ngai ta ila. Nia, school kan kal chhoh, middle school kan kal chhoh lai vel khanin. Cristiano Ronaldo hi lar khawp mai a, a thiam bawk a. Thiam hei hi. Ka footballer duh ber a ni bawk a. Hei hi a thiam maw? Cristiano hi a thiam inhnial a ngai lo. A thiam ka ti em em a, a video leh khatiang skills hrang hrang kha ka en nasa khawp mai a. Khami khanin i min hneh thin a amah hei a khelh dan style ang deuh te kha han lak ve hei step over tih ang chi te hei kan copy kan a style kha kan la nasa thei khawp mai a amah hi footballer bik ah chuanin i ka en nasat ber a ni. A nih tak chu a nih tak chu chuanin nia a nih leh khan zawt ta sa sa a nakinah ka zawt tho dawn che Christino te chanchin kha chu khawvel khawvel pumhuap inkhel thiam ah hian Kha kha Cristiano lo kha entawn dang in em? Mak in ti deuh mai thei a, khami high school, middle school ka ti na, middle school, high school kan kal chhoh lai khan hei Chelsea fan ka nih vang hian i Lampard a kha kei ka ngaisang leh tlat ve kan position chu inang miah lo. Amaherawhchu a thawh rimna te, a nun hrim hrim a te, a goal thun theihna te, a defence box to box player a nihna te kha leh Chelsea ka Player duh ber a nihna avang khanin ka ngaisang em em bawk ta. Nakin a ila rawn lut dawn tho em ka hre lo a. Ronaldo sawi tel tawh hi chuan Messi hi sawi loh theih lovin ka hria. Ani pawh hi sawi nghal lo lo ang. A nun hi a entawn tlak ka ti a. Tin, ani hi chu gifted na reng hi nia. Pathian ina mi bik tur liau liau a siam ni deuh te hian kan hria. World Cup pangah te pawh khan kha ropui takin an che leh kha ania. Ani pawh hi a nun hrim hrimah hian ani hi social media hman dan te, mi pakhat laka rinawm dan te ti tawh mai ang chu. Kan kan lo ngaithla thiam ang a. Khatiang ang chi hrim hrim a fate enkawl dan a chhungkua a huikhawm dan te tiang hrim hrim pawh hianin i min ti ngaisang khawp mai. Ani leh anmahni pahnih khan Messi leh Ronaldo kha zawhna hi football an dang pawh zawt vek ania. Hei hi chu freedom deuhin zalen deuhin min chhang ta la ka tia. Nangman tunge duh zawk deuh bik? Keimah chuan Ronaldo hi ka duh. Aw, ani tak chu. Ni e. Ronaldo hi Mizoa a piang lo hi mak ka ti ang a. Ronaldo hi kei pawh ka duh khawp mai a, Messi hi kan ngaisang em em bawk a, i sawi ang che khan. Kha mipa ngaiin thun lak dan kha kan lak dan hi kan sawi teh ang. Inhnial lam a ni lo a, an ngaihsan awmna lai va ngaihsan mai, va tehkhin vak pawh kha ngai lo a. Engatinge Ronaldo hi ngaihsan chhan tih kha tunah khan a chhang chiang viauin ka hria. Messi hi nichina Albert Einstein kan sawi ang deuh khan mi bik ni tura Pathianin talent a nei tha a ni. Khawi tange kalpui dawna engtin nge heti hian mi a bum thei ami kan tih ang chi a mi a bum theihna te hi pianpui talent dawng dik tak a ni. Amaherawhchu Ronaldo ka ngaihsan em em chu keini ang tho mi pangngai Hetiang dinhmun thleng thei tura a thawhrimna a inzirna hi ka dah sang a. Chuvangin Ronaldo hi kei chuan ka dah sang lo thei lo a, Messi te chu thiam meuh mai. Chu chu Messi leh Ronaldo ka tehna teh hi chu chu ka sawi ve chak hrim hrim a. Talent a pek loh pawh hetianga hetiang hian a awm thei a ni tih mi nawlpuiina kan en theih tura rawn dah chhuaktu hi a hniam bik reng reng lo ka ti a. Chuvangin Ronaldo hi kei chuan ka lo support na ka lo support lehzualna a ni. Tih kha kan sawi a nih chu. A nih leh khelhpui dawn ta la, i team siam ta la, Ronaldo nge Messi hi i thlan hrim hrim ang i pawl a tel tur hian. A kei chu Ronaldo ka thlang ang. Ronaldo maw? Khelhpui chak. A va mak ve aw, kan inhrilh lawk a mawni chu tih turin i pawh Messi hi tha em em a, Ronaldo hi ka thlan tho chu ka ring a, chutiang chu a ni. Bethel Electronics ah hian home appliance chi hrang hrang i budget mil rawn thlang ve rawh le. After sale service hi an ngaih pawimawh ber a ni a, EMI installment pung awm lova pekna hmun a ni. Bethel Electronics Multi Brand Showroom. Technical lama inzawt ta ila nangma mimal ngaihdan te ngaihdan bikah nangmah hian speed nge skills hi i dah san zawk i pawimawh i hriat tih kha a kal kawp ve mai thei a kha kha chu ka hre chak mai mai. Nia, i sawi ang deuh khanin a kal kawp, a kal kawp hi ngai in ka hria a. Kan position a zir te pawh hi ni ve thei ngem aw ka ti a. Entir nan keimahni position a lo khel thin winger te chu lo ni ta se, striker te chu lo ni ta ang se, speed kha pawimawh lutuk dawn ta a. Ball khan pet phei pawp, um deuh tawp, speed a that chuan cross leh pawp emaw finish pawp tiang kha a la theih lutukin ka hria. Amaherawhchu hei tunlai football ah chuanin defender, goalkeeper thleng hian skills. A technical ability tha hi ngai pawimawh tawh em em ta. Entir nan midfielder te lo ni leh dawn ta la, defender te, goalkeeper te pawh aniang chu lo ni dawn ta la chuanin skills kha a pawimawh leh viau thung thei si nih chu maw. A ni leh tun World Cup ah khan kan ti daih teh ang mi mal thil deuhin zut lut ta ila a ngaihnawm nan zawk ti teh ang. World Cup ah khan eng ram kha ngei tan ve hrim hrim i tan bik. Brazil ka tan ber. Ai kan in ang thei hle mai kei pawh Brazil hi ka tan ber a. Ai hman pha tawh lo hi ka tia. Spain hi thiam i ti em ve tho a na an champion kha thiam a awm i ti em. Ti viau tho mai. A teamwork ang zawng khanin an tha em a. Mal khai taka han langsar vut awm lo mahse an zavai mai khanin an an thiamna kha rual khai em em a chuvang chu ni pakhatin ka hria. Ani leh tiki taka hi hre ve hrim hrim in. Hria. Kei pawh ka hria lo tiki taka hi maw. Khelh dan kha tiki taka tiki taka kha i lo i lo hmu ve. Ka lo hmu e. Aw kha kha pawimawh a ni. Tiki taka chu. Tiki taka khan thiam em em. Aw an thiam em em a ni. India football chungchang World Cup kan sawi thleng ta. India football chungchang hi zawh che ka duh a. Nangmah mimal ngaihdan a nih chu. India ram hi tunah chuan khawvela population mihring chen tam berna a ni tawh a. Hetiang khawpa khawvela mihring cheng tamna si World Cup ah hian ram ram hming pawh kan hriat ngai mang loh te kha kha Doctor Congo tih ang chi te ti mai ang. Thenkhat tan phei chu kan vawi khat a football thiam rama ni miah lo ang chi te kha World Cup an rawn khel tlat mai a ni. India ram hian kan hawk ve a ni. Mihring tam berah chuan heti zat chu Thiam an awm tur a ni ka tia, ngatinge ni Hamara Bharat hi ka tia maw? I khatiang quality kha kan qualify thei lo a hi enge chhan ni i hriat Sunil Chhetri te pawn a sawi tho in ka hria, nangma mimal ngaihdan ka hre ve chak kan khelh thei lo na chhan a i hriat ve deuh. Nia i sawi ang deuh khan World Cup tun World Cup a khel ho ah khan Team pathum emaw pali vel hi khelhpui tawh kan nei a, national team, Indian national team hian. Uzbekistan, Australia, Curacao, Jordan tih te khang ho kha kan lo khel tawh. Chuai pawh chuan a la tam mai thei, ka hre chhuak mai thei lo. Ka tiang vel kha nia, an khel bik han hmuh hi chuan a thi kawm lek lek mai a. A ni dawn lutuk kha. A lo hreawm thin. Amaherawhchu nia A pawimawh berah chuan keimah chuanin leh ram dang pawhina an ngaih pawimawh em em chu system hi a dik khi ngai em em in ka hria a, chumi awmzia chu hetah naupang te an nih lai atang tawh a ih lo inzirtir a a nih dan tur a basic a nih dan tur ang thlap a lo inzirtir a kha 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 an ngai pawimawh em em ta a lehlamah chuan tunah India League a football league sang ber ISL hi kum sawm leh tih vel chauh la ni ta. A ram dang league te nen kha chuan han tehkhin chi rual chu ni ro. Amaherawh chu anni chu an kal dan phung a hi a system a kha grassroot an ngai pawimawh em em a. Naupang inchher chhuahna tur khatiang anga kha an ngai pawimawh em em a sum pawh kha kha lamah khan an dah nasa ta em em ta a ni. Khang avang khanin kum sawm pasarih kum sawm pariat an nih chuan Lamine Yamal te pawh kum 19 nge kum 18 19 nih chuan World Cup a khel a champion der an team in nghahna a ni der tawh keini kum 18 kan in academy ah kan la awm kha tiang kha la ni tlat mai ni chuvang chuan a system hi han dik se i naupang grassroot ah hian the ang nasa hian invest ta ila sum hi dah ta ila tin player naupang a tha Indian player ho hi naupang te an nih hian ram dangah te hian han inthawn chhuak ta ila i hetiang hi ram dang chuanin khatiang ang kha an la lut seng sung tawh a ni dual citizenship neih theihna te khan nei tawh ta keini hian an la pawm chiah lova hetiang khanin Ram dangah hian khel hi an tam em em mai bawk ila national team player ah hian chu chuanin hma min chhuang tirin ka ring keimah bikah chuan. Ani tak chu in lo khelhpui ve tawh te ram anga in lo khelhpui ve tawh tena World Cup an khel han hmuh chuan kei pawh khitiang dinhmunin ka ding thei ni tianga rual awh chuan a duh ngawtin ka ring a an sawi fo thin a Delhi ah khuan ka training tawh a Shahrukh Khan ah te training chhuahna an tia National School of Drama ACI lian ber an tia. Shahrukh Khan a movie chang, film chang ka en tih chuan ka awt ve thei khawp mai. Ka ti ang deuh kha ni. Aw kha nen pawh inang lo mai thei a. WhatsApp group vela han in awm ho ve te hi chak awm a chaw ei khawm vel te maw. ISL kan tih 2022 leh hnih thum season kha khatah khan hero of the season i dawng ta. Chuan Hero of the Season hi India mi pahnih chiin an dawng in ka hria a, Sunil Chhetri leh LZ-a'n. ISL kan tih chu foreigner te ho nena khelh ho na kha a ni ta, kan lo en nasa em em a. Chuan Hero of the Season kha i dawn kha i ring ve reng reng em kha khan ISL ah khan? Zep miah lo chuanin beiseina chhe te chu ka nei ve a, ka lo amaherawh chu foreigner che tha deuh deuh ti mai ang a goal te pawh thun tam zawk te khan awm avang khanin chuti lutukin ka beng khawn duh lo a ka i hrelo lui duh ka hrelo der ve deuh anih chu ti mai ang ka zuk ngeih ven lo der ve deuh anih chu. Ani leh hero of the season kan tih ah khan helaia award kan tih ang deuh kha a lo ni ta ti mai la in lo dawng ta kha khan mawl bang deuhin ka zawt chak lutuk che ka hriat chak anih miau vangin sum a keng tel ve em kha tih ang ah khan. Khatih hun lai khan Nuai nga vel chu kengin ka hria. Nuai nga keng tha hle mai. Inkhelh bawk a, pawisa dawn bawk a, khami dawn ve leh kha. Dawn ve ngei tur a nih chu. Kan thei tawp kan chhuah veng a. Chance a awm leh vel leh nangmah pawn min rawn hrilh hrial a, khami kha ISL awm leh hunah i rawn khelh ve thei nge mi rawn ti ang a, kha kha nuai nga han thil la lei theih teuh nia. Chuan tunah khan keimah ka insawi lut ta, professional footballer Entir nan ka lo ni ve ta a, nih ve ka lo tum ta a ni, nangmah kawng ang hi. Chu chu lo thlirtu tam tak te zawhna kha a ni ang a, naupang zawk te tan i chhang ang a ngai ta la. Chumi tihhlawh ting tur chuan engte nge ka mamawh? Inkhelh thiam ringawt loh deuh, inkhelh thiam tur chu ni teh meuh mai, inkhelh thiam loh tan a tirah thiam phawt rawh, fit phawt rawh tih kha chu sawi ngai lo ah dah te ila. Entir nan tawng thiam te, Hindi leh sap tawng nal taka thiam te, kha ang chi kha thleng sang tak tak tur te hian a ngai em tih lai te kha min sawi zau sak teh a, kha kha eng nge kan mamawh tih ah kha. Nia, hei hi pawimawh ka ti khawp mai a, Tuangpui rawn sawi chhuah tak ah chuan professional footballer nih hi eizawnna tlak tak a nia tawh a na tunlai khawvelah chuan. Chutih rual chuan tunlaia thalai naupang leh zual zawk te pawh rawn ni chak tam tak an awm a. Amaherawh chu i reality check an tih thin a hi kan neih hmasak khi ngaiin ka hria zawhna mahni leh chhungte pawh hianin zawt ta ila ka kalna tur kawng a ni tak tak em? Hemi kawnga ka inkhelh ah ka inkhelh hian keimah leh keimah hi thiam ka intih piah lamah thiam hi chu intih theih khawp mai a, amaherawh chu ka chhungten emaw kan thianten emaw thenawm khawveng te pawhin e a ti thei fu mai a an tih tur ang hi ka lo ni ve hrim hrim em tih lai hi kan inzawh hmasak hi pawimawhin ka hria a chhan chu tui avang ringawt hianin a tih ve chiam thei a ni. Pathianin a min dahna hmun tur ni miah lo te leh talent kan phur lutuk avang te leh football a lo lar em avang te a kal vut hi awm ve ta a ni. Khang angah khanin i duh kan thlan sual loh nan kan kalna tur kawng awm tak hi ni ngem midang ten min fak na ni ve em tih a hi kan inzawh hmasak hi thain ka hria a. Chumi zawhah chuan kan lo ti tak tak dawn a nih chuan insum theihna te tih tak tak peihna te ka nei em tih a hi a pawimawh hle in ka hria a. Mi insum thei mi ti tak tak peih chu an chhungte pawh hian tuipui lo mah se loh theih loh hianin an tumna tak tak chhungten an hmuh hi chuan anmahni lo hmangaihtute hi chuan an tuipui leh mai thinin ka hria. Chutianga chhungkua atanga kei pawh lo seilian chu ka ni vang chuan a pawimawh hle in ka hria. Chhungte pawhina e ani hi chu a ti tak tak peih anih hi, kawng engkim a insum thei dawn anih hi, a beidawng mai mai dawn lo a nih hi a tih theih an tih theih tur khawp a i vah vaih pui ngam ve leh insum theihna kawngah te inpekna discipline hrim hrimah te ruihhlo i kan sawi ta sa sa ruihhlo meizial te chu sawi ngai lo ah ka ngai keimah chuan aw meizial zu tih ang te khatiang hrim hrima insum thei mi Chhungte pawhin e kai a ti tak em mai, i kal tir mai teh ngu an tih tur hi kan ni em tih hi kan inzawh bawk a ngaiin ka hria. Chumi a nih chuanin Pathian hian kawng hi rawn hawng ang ka ring. Nia kan sawi bel leh hlek duh chu khami chungchangah khanin tawng te pawh hi kan thiam a ngai hle in ka hria a, Hindi, English a bikin Hindi kan ti tiang India ram mi kan nih miau avangin India kha Hindi hi kan ngai pawimawh hle turin ka hria chhan chu khung laiah kan zu chhuk a mi ina min zah leh zah loh lanna pakhat chu Hindi kan thiam leh thiam loh hi ni tlat mai a auto book dawn ta ila auto rickshaw hmang dawn ta ila i kan hmel atang hian dik chiah chuan hei min. Enge min zuam ve deuh na hi a awm thin a ni. North East mi te kan lo ni ta, khatiang khan foreigner te kan lo ang ta. Khatiangah khan i Hindi tawnga nal taka ka tawng thei a. I e chumi chumi man tur chu chumi hmunah chuan ka kal duh tih ah te ka sawi theih kha chuan min en dan kha a dang nghal tlat zel. Khatiang khanin i nakinah thalai tam tak tunah te pawh an awm ta, lo la kal zel turah te pawh an awm ta. Khangah khanin Sap tawng mai piah lamah hian Hindi hi a pawimawh em em in ka hria keimah bik a. Chutah chuan football ground ah te pawh pawimawh tho vek. Aw, pawimawh, pawimawh tak zet. Kha kha, nia, an khelhpui te ho kha vai tawng Hindi kan tih ah kha hmang khan ni sia, khang ho te nena nal taka han in be thei kha chu nia, han in en hniam. Entir nan tunah pawh Mizo tawng rawn pai te chu kan en dan a dang tlat mai ni. Hmang sawi sawi thei te kha chu bum thei ah kan ngai tlat mai ni, khalai te te kha thil awm dan chu ni ta. Chuvang chuan a Tawng thiam tel te kha thleng sang tak tak tur chuan a pawimawh a ni tih kha an sawi a, a dik khawp in ka hria. Tunah hian Mumbai FC atangin Mohun Bagan a insawn ta a, a chhan chu a tam ka ring a, pakhat tal a chhan eng emaw a insawn na chhan hi, Mohun Bagan a insawn na chhan hi. India rama club lian ber a nih vang a ni nga. Aw, club lian ber a nih vang a ni. Film City kan tih Mumbai ah mit ah Mumbai City ah ah khanin FC Mumbai FC ah khanin captain a ni ta a nuam sa takin i khawsak theih ka ring a ti mai ang captain chin kha chu Bharat Bharat ka captain tih ang deuh khan maw chuvang chuanin tunah Mohan Bagan ah in sawn ta zawhawm a ni em ka hre lo a ka zawt chak mai mai che thil ho te mah ni se la Kolkata i insawn hian i contract ah hian eng emaw flat te te lem luah nghal tur a ang chi a hranin in i luah dawn nge hei hi club lamin an tum sak che ang em? Aw club in min tum sak ang. Aw ha ha ka hriat chak deuh mai nia. Nia thenkhat kan lo hriat ve thenkhat te ti mai ang i an hming kher sawi kher ngai lo a kan lo hriat chu chuan an mahnia in luah man mahnia pe te pawh an awm tho in ka ring a khatiang kha nia. Mahniin kan zawng ve nga mar chuan mahniin an pe vek dawn tih nan chu. Aw kha kha chu a la zia viau a ni. Mizo awm tam na ngei awm ang. A ka hre thiam lo le a hmun a zir te aniang chu. Lai a training hnaih lampang deuh te hi kei chuan thlan ka duh maw training ground hnaih lampang te. Nge bazar na hnaih te tha nge maw chawhmeh tlawm na te Christmas dawn a thawmhnaw han thawn a Masi thawmhnaw sum dawn pah te a that ka ring a. Hei kan zawh chak deuh mai che chu tian han ti teh ang. FTH a kan inkawm a ni ta bawk a, tun hi ka tum sa ania ni dang zawng zawng aiin humor hi ka ti tlem lui a chhan chu thalai entawn tur a nia. Gen Z zinga mi chhuanawm tak mai ka kawm a chuvang chuan hei hi document atana tha tur a nih avangin a tam zawk a hi thu tak hi question hi ka set a nia ka set tel nasa bik a chulai chu ni chung a nih avang chuan amah zawk hi inthlahrungin ka hria ka uang ngam lo vang ngai ka uang ngam lutuk a chuan ka kan zawh ve leh duh che chu in inkhela i zinna hmun Inkhelin emaw, i kalna hmun emaw, i inkhelh laiin emaw han chet chhiatna ang chi, i chet chhiatna pawh a na mai lo maithei pakhat ai tam pawh awm ka ring. Kha kha i insawi chho chhin lawk teh ang, khang ho kha a hmawr bawk dawn hnaiah. Tum khat chu Mizoram team a lunglei zawk a nih chu. Tana kan zin khan ania ka thiante bulah phei chuan ka sawi tawh nghe nghe a. Kolasib ah hian kan zin a. Chutah chuan captain Inkhelin in kal. Aw inkhelin inkhelin kan zin a. Chuan captain ka ni leh nghal a ni. Chutah chuan lunglei tan khan under 14 ah. Tah chuan kan han khel a ka team te reng ka kha ka chak pui thei reng reng lo a. Game thum league stage ang khan a awm a game thum kan khel a kan chak lo vek a. Penalty te kha ka pet goal lo a ni. Chuan kan teammate zinga pakhat hi chhungten nei a scholarship ah chuan tah chuanin chaw eiah min sawm ve a ni a chuan kan va ei a chhungte kha chuan min lo hre viau lo a ni ve bawk a na chutah chuanin kan captain ka ni tih pawh khan lo hre lo a chutah chuanin an chhungkaw pa ber khan ei suah suah pah khan chaw ei suah suah pah khanin bawiah in captain kha a zei lo em. em a nih kha i thiam a thiam lo em a nih kha a chutah khan ka zak khawp mai a mara chu captain ka ni tih kha chi tawh si lo keimah pawh khan a nia a ti awm ang lo ve thin em bawk a ni khan ti ringawt kha tiang deuh khan kan captain khan hi thup ta tlat ta ni maw zak tho bawk sia a nih leh te Mumbai ah khu lamah in eng lo ta film star kan tih ho Hollywood star ti teng okay Bollywood star ka hriat pawlh thin a kei sap thlah kan nia kan hriat pawlh leh thin a Bollywood star ho zingah hian hmelhriat ang deuh emaw eng emaw han inbiak ve deuh te in nei in eng lo em Khatiang football rawn ngaihna ang ho kha. E, aw nei ve. Nel nual ama chu personally han in biak lutuk hi chu ka nei lo Arjun Kapoor. Han ti ang chi chi chu awm lo. Nei nei lutuk lo aw. Ama chu Arjun Kapoor hi hei Chelsea Chelsea fan tho ni wang hian kan in contact ve zeuh zeuh a. Ani maw. Chuan hmeichhe lamah. Nei lutuk lo. Em In hmun a sai em? In hmun a sai em film star ho hi? Hmu lutuk lo. Chutiangin an aw an ni ho hi chu. Amah chu hemi Mumbai City FC a kan club neitu zinga pakhat Ranbir Kapoor an Alia Bhatt hi hei hi chu kan inhre ve viau a. Alia Bhatt hi. A hmel aw an lo ang zawng hi chuan in hei. Tha ka ti asin. Thaw khat lai kha i rin loh deuh mai WhatsApp in kan inbe thin a maw. Alia Bhatt nen hian chu chu a hnu khan pasal te nei se ka be chhunzawm lo a chu mai mai chu mawle sawi zawm lo. Lo hre lo mai thei kha kha. A takah an hmel hi hmu nuam em? Hei tawng mawi lo ni lo sela kan tawng hi lo let a nih chuan pawi ka ti chuang lo va. Khelaia vai kan lo hmuh ang chi ang hi kan rilru chuan vai vai film star kan tih te hi an ni an ni lo a ka hmu ve tawh ve khat chu. An a rawng te hi danglam deuh bik a hei vai changkang te ti mai teh ang tiang hi ni deuh tlangpui a takah hian hmuh an nuam em ka tih chu a a a zep thei ang berin an hmel tha tlangpui ang. Nia an an fresh ving veng anga maw a hmei a pa hianin leh an in uluk bawk a tin hei shooting te hi kan nei ho zeuh zeuh ta an ni chu keini chuanin kan makeup hman kha tian an ti thuak thuak a an ni chu pathum pali te khan an bawr a maw tiang khanin an chei sek a khatiang deuh kha ania an hmel tak tak makeup hmang miah lova han hmuh te hi chu chak awm ve thin tho ka ti. E ani ve tho vang nia tawh an in bel chah danglam ve viau thei tho in bel chah lai tak kha ni dawn ta chuan i thian hnai deuh mai pakhat in thil min eng lova hnam dang ngaihzawng a nei a ti a ni vawiin chu in zawh suah ve hrim hrim tha ka ti a hnam dang ngaihzawng a nei ve tlat mai a a ti a hei hi in inkawp rem khan eng khan Awi awm loh e. A ti tak tak ni lo mi. Nei lo, ka la nei ngai lo. Nei ngai lo maw? Ai kan cut tho ang maw? A sawi a, a sawi hreh lo ang zawt rawh zawt rawh tia an englo tir khan an in contact ve nasa ti. Maw? Tunge sawi? Ka sawi ka ka hrilh duh ngem a sawi tu pa. Ka nei lo, be lo, ka nei lo. An in zui ve nasa lutuk a, Christian a in leh te tuma tia zawt rawh ei ve ta khan. Awi awm lo. A tia maw? Khatiang chi kha i nei. Biak awm ka neih pawh ka hre lo, ka nei, ka nei lo. Mumbai velah, Mumbai englo kha zawt ngei ngei ang che tin mi rawn text ve thlap sia nge tinge awmzia. Nei chiah lo. Keimah sawi ni tih a hre nghal ang a te ti vel a maw? I nei miah lo tak tak ami? Kan cut leh vek dawn nia duh leh. Nei na. Nei lo maw? Tumah ka pe lo reng. Ka nei lo. A pawi lo. Prank number one phawt. Ale, a tha. Tum lo a. Ale, a tha. Tunge, me rawn ti dawn ni kha. Ale, FTH te i lo en ve thin em? Ti daih teh ang. Teh reng mai. Khulam awm laiin FTH hi han comment ve hrim hrim te i lo en ve thin em ti mai la, keimahni min fak rawh ka tihna lam ni kan program hrim hrim mi hrang hrang an lang a, comedian tam tak te an lang a maw? Helai hi i lo en ve thin em? Aw, en teh reng mai. Khami a kan naupan lai han ti ve khang lang ila primary middle school kan kal chho atang tawhin Zephyr drama club tih te khang ang zawng zawng a kha nangmah i inlan tawh na hi chu kan kan hmaih ngai meuh lo a ni tin tun hnuah te pawh aw master lee ka hria a khang zawng zawng pawh kha kan en chho vek a tin ih khulaiah te pawh training zo han han hah hnap a chauh deuh hnap chang te lo awm ta mood off deuh chang te khangah te khanin training zuah in fiamthu han ngaihthlak hi chuanin a lo dam ve deuh ni maw suai suai thin ka ngai hluk khawp mai ani tak chu kan vat lawm em aw JJ hi film star hi hmu thin em tih kha kan lut leh lawk nga JJ hi ka zawt tawh a Amitabh a fapa deuh chiah hi hmuin ka hria JJ chuan an hmel tha em han ti dawn a mipa a ni sia maw kha kha nia kan sawi tel ve hram a nih chu Instagram ah kan inkawm a ni tih hi hrian awm a ni kan post a hei LZ a kan englo dawn an tia FTH fans club ah. Chu chu mi pahnih vel number kan la a, i copy sak a kan editor hian a copy a, video call kan phal ang rei lo te a kan inhawng bik ang kan tia, chulai te chu han call chhin sela. Umm awle tunah hian ka piah LZ a awm a, Christy LZ a fans a intia kan han call dawn a ni aw tunah hian. Eheu, hello! Christy ni em? Christy ni chu, hei ka bulah hian L... LZ an rawn ti. Engawt aw, video, video kha khawngaih in ti chiang deuh hlek teh u le. Aw. Sunglass a vuah daih ti. Ti chu engawt aw ka rawn thu hnai mai ang aw. Aw le. Hello. Aw, hello. I, hello, i hre thei em? Tawng rawh le. Ka van hre chiang chiah tawh lo ve. Tarmit te kha i vuah siah. A ni maw? IG ah kan inbe thin a ti. Ka van hre chiang chiah lo ve. Tarmit a vuah sia ka van hre chiang lo ve. Ka hre chiang chiah lo. Kan dine out dawn ni tih kha. Ngawi rawh i hai maw Hmel kha a lang chiang lo lutuk a maw Christy ka hre chiang chiah lo a. A chhiat chu chhiat loh hmel. I hmel chu chhiat loh hmel mahse engati nge nula in eng lo lo la. Christy tih chu maw? I hre lo mi? Ka biak awm ka biak awm ngai che ka hre lo a ti. Ka biak awm. Min hre lo mi ti. Dar mi ti vuah bawk sia tia maw? Ti mi. Tih awm pawp Ka ti lo ang tih chu ka ti lo ang keimah hian Instagram account hrim hrim pawhin khawih lutuk lo maw. Phone number lak hi dik lo A ni lo a. Ah fan buai kha. A ni lo a, a ni lo a. Eng lo ni hei kan live a eng lo amah kan kawm mek sia maw. An in sawi chiang. A ni lo a. A hre sual ni. Maw rawh aw. Ka hre sual a hre sual a niang keimah ka ni lovang a ti a nih chu. Aw. Khawiah Oi. screenshot chu. Khawingah si aw englo englo in A hmel kha hei te dah bawk si maw chiang mai teh le tunge aw a zak ve deuh ti a in phel dawn awle LZ hi tunah hian a mang ang hman viau a awm awm in a rawn prank leh a nih chu A van dang A sam kha teh tum ka hre si a tunah khan tin a rawn ti bawk sia. Awle LZ a mang ang hman lutuk a kan inbiak awm pawh ka hre lo Ka pe ngai lo Instagram account chu agent te pawh an hre ve vek sia ka pe lo chi. Hei LZ a hi Kil ni si a black ni si ka aw. Hello, A sam a thlak vek bawk si hriat a tar mit a vuah bawk si maw hriat a har. Ale aw mami kan lo me aw. Ale bye. Oh bye bye. Christy chan bye bye. Christy lo in ti reng a. Ale an thian zo in a rawn prank hram a ni. Aw awm kan lo me aw. Ale ale. Awle a vawi hnih na kan han prank leh hram a hei lung pup tawh lo i bial duh ka nia ka rawn ka rawn haw hunah kan kan chhuak dun dawn ni tih kha te zawi te te kha ti lo reng ale LZ a mang angin kan han siam leh a FCH a nihna a tawpah chuan kan han lut hram a khami tur khan thu tak Teuh kha kan han inkawm phawt a ni. A tawpa fiamthu kha bil kan duh sia tirah kan uang ngam si lo a, a tawpa bil tuk kha kan duh sia tih khan kan han ti a. Fans tih khan fans tak tak. tak hei teng tak tak hei lo ti maw ka lo ti a. Khei a. Fans tak tak te kan nen na ka nei lo re re ai ka ka ti zawk a zawk hei fans nen pawh lo in be sa vek a ka ti anga call lo ti tur anga han ka ngai ni chu maw. Ka kha min lo hrethiam hram hram FTH a ni miau tawh si ka kha ale LZ mang ang takin kan han siam leh phawt ta a ka ti khawp a innocent Tlangval han in in phat phat teh se a lum a ti hman khawp mai. Awm awm in an hmai khuh deuh ti tia Christy tia rawn chhuah chhal kha chuan kan in biak ngai ka hre lo teh screenshot kan nei teh LZ a screenshot chu rawn ti lang la rawn ti ti tha lutuk ngam si lo lai kha a eng pawh ni ta sela tlangval fel tak a ni kha tiang lamah khan a buai lo a ni tih kha hriat a Lil Kiki a kan prank kha chuan a ka chiang a khatiang chu tik chi lovang a tia kha kha ne tunah pawh khan hrehawm a ti tih chu ka hria khalai vel bawr a kha engtin nge awm dawn ni lung ve phat phat a ni kan sponsor te hian eng nge an rawn pek phei chu ka hre lo a thil ti hi rawn pe ve thin a cap te pawh hi an rawn ti thin a Lady Dana's Inn te hian in gift an rawn pe thin a hming hian chu chu kan hlan chiang a ani hian thil min hlan tur a nei ve bawk in ka hria aw ka lo hlan veng che aw le aw Nia kei hi Pathian khawihna zarah Flash Fit Gym hi kan hawng ve a khilai ram hlum north ah khianin chu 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 nangma hawn aw keima gym anih chu aw LZ an gym chumi rual chuanin Flash Fit aw an Flash ti a ni Fit tih hi nia aw chumi rual chuanin merchandise te kan han ti ve a i kawr te kan han siam ve thin a chu chu nangmah leh i nupui i nupa tan tih hi rawn pek ve che ka tum a He fiamthu FTH hi ka ngai hlu a, tin nangmah hrim hrim hi ka ngai sang che a. Eh, ka lawm lutuk Naupang te kan nih lai atang tawh a, i kan idol pakhat kha i ni a, midang te i tanpui dan te, tin business lamah hian ka luh hnu pawh hianin i staff te i treat dan hrim hrim te, midang hrim hrim i hna leh i mimal nun i lak hran thiam zia te tin a kawng hrang hrangin sawi tur a tam ang khang zawng zawng kha ka ngaisang che a chu mai piah lamah chuanin he channel hi ka ngai hlu em em a ani chu ani tih lantir nan he no hi kan lo hlan ve a lawm awm e a lawm awm e hei kan nupa tan plus fit ten min han pe a LZ a gym ten mawi tak tur a nih ka ring a Tikhan LZ ah Mapuia inlenga kan kawmna chu khati zawng kha ni ta mai ta sela, in lo hlut ka ring a, a hlim pawh in lo hlimpui ka ring a, a tawp lamah a hlimawm kha kan han dah lui a, amah hi sense of humour chu a nei teh meuh mai a, marawh chu kan sawi ang deuh khan pro pastor kan tih deuh raih na chhan pawh kha pro pastor a nia, ATC ah rawn zir chhuak tawh a nia han tih pawn se awm a nia, en ngawih ngawih pawh a. Ih enge niang Lalpa malsawm ram rim nam chi hi ni ve a, ih khatiang chi kha a nia, chuvang chuanin thu tak deuh kha han enge niang han tihchhuah kha kan chak a, mar chu tawpah kan a tawpah kan insum zo lo leh ta hram a kha, vawi hnih kha kan han tia chhinna angin vawi khat vainu ngaizawng angin kan puh phawt a, a tawpah Mizo nuin an rawn tih buai meuh kha chuan kan buai ta hle a ni. Vale, kan lawm e. Kimkim sofa ah hian sofa local brand leh ready made chi hrang hrang kan kawl reng a, sofa hmanrua chi hrang hrang, foam size chi hrang hrang leh lukham duhthlan tur kan kawl reng bawk. Curl-on leh Nilkamal mattress chi hrang hrangah 5 to 12 percent discount engtik lai pawhin kan kalpui a, Nilkamal leh Crystal Furnitech Pure Solid Wood Dining Set bakah Italian leh Malaysian design, direct import, quality tha leh mawi tak tak kan kawl bawk e. AMC area chhungah free home delivery kan ti vek bawk. Kimkim Sofa, Bawngkawn, Shalom Veng, Durtlang Road.